Mizoram lunglu bungni na ziaktu lerem liana buk thadeu zok lama chuan min hruaya buka chuan vai pahnih inti lal hmel deuh hi an lo oma pakhat chu mai tungrau mai ria deuh fuke sei thatak mai ania a upa deuh to aniang a hmui hmul le a khabi hmul sei thatak te chu a chuak zo chep to a pakhat ve thung chu kum somli bor vel ni om hi nia asam le a hmul te chu a zwa buk hle a khabi hmul chu a bek sam ne na in zom veka aming bial lian thalea min man tu zowa ya chuan chu mi te chu thilom zia an shila minute nga vel lai an soi hnu chuan thutluk na an siam an nge yang zowa ya chuan kan lam aron hoya dinga chuan enge in soya alo tia zowa ya chuan soi thuiwa ka ngai lo court chang zo ka in kalangai tlat mai atia dinga chuan khoya nge court chang zok chu atia zowa ya chuan in kalanga in shemayang kilometer khat le achan ve vel pa kanilawang atia minman tu vai ria chu a duty na nga ya duty le turin an tira vai dang pakhat vai ria a aya sachadeu le mel eng deu zo kania vai sekati ila sha ta ol sam mai ome chu pa le zo vai ya chuan min shwai ta a kan chem le kan silai chu buka chuan an hu chia vai seka chuan ulpun phir tan to ya kenga roksa ya aka ma ashwaya zowa ye chu pistola min tin reng chungin kan hnunga kala kan omna hi tlang dung pui pangchua lam ania tlang chi pathlawak tolova kan omna tak chu kan leilet luikam marlam mual in vuana lai ania marlam hoya an konga chuan kan kala tlang pui chip lam hnai zongin a chho eu iwa an chong kha ka shat nial nuala wangin ko manwam theilova chhuatan tur ka ngai tua ru renga min chua chuan antana chadon lo awanga min thon borel an ni zia ka sha ta wangin sarkar du lo thil an ti ti achianga aruka mirama thil la an ni lang chuak tu rungot po antan chuan a poi reng ani an lunglak chu enga tan tak tiang mo ti te ka ngai tu a dinga chu an thil soi ka sha dan te shil ka chak le a in shil chi ani si lo chutia ka in ngai to boy lai chuan leimin che vung mai kan thlenga kan leilet luifin tu lui te hnar ani ti kashamaya kumina min thara ni nge yang chulai phaya chuan kong chu chiang kwang lo hleya leimin chu fit som thum vel alang thla a lui hnara ni ngala azaw la ya kan turania fit som pani vel om hi ania chulai tuka rem chang chu om donin kashelawa thi le thi nat le nat ti in chet ka tumril ruta a kan lakarin hel turan om lawa wangin an phim khur lem lawa kan kaldan pa nga yin leimin po chu kan zo phei chan ta a fit ni vel lek leka in hlat kan nia achan ve vel kan thleng ti chuan ka in sang pheka min oya zuan thlak pa in vai se ka chu amal te vela kwa cha turin ka bo pheya amal ti ya cha kwa bet lo ma ila a chon vela chuan ka tum angin a ke pani ka man theya alo in ring lo boka min oya chuan kan tol thadun ta a ulbun chu alo kausa ani che kang chu a met puak ta chuai meya vai sekanen kan tol thadun chu zo vai chuan a pistol chuan min ron kapa kanak chu a thip de uzak maya dinga chu alo che be ngala ni nge yang min kap zui lo vai seka chuan engma ati man lo kapot thlazur zur ani ber mai leimin mong thlen ma deu chuan lungpui lian vak lo oma kalongai twa lok tu awangin lungpui kara vele chuan chan hun ka siam ngala vai seka chu a om zon vela kwa in ka pai chuaya ka thanei zong zong som khom kani boka aper nge khop mai leimina alum thlak lai chuan rang takin kabula lungtum chu ka choya min to pathleng chia tho atum lai tak chuan ka lungtum ken chuan adara ka zuk denga a ople ropa ka zuang thla a ka pai thal laia a selai thlau chu ka chhar thla a abul ka thlen chuan alo chaw hle a selai ko ma ka chhut chuan a thi mai ka hlawa nalu tuk lo chuan kan chui shama kabula shui om ang chu ka pot khoma a ke panhi ka phuar bel boma akut kan hung khir boka kada fil zo chuan dinga chuan ki mai chaim aron tia ka hoi chho chuan leimin ton tir sir lam dewa chuan alo oma alo tlawe tho alo nia ke chuan cha e ka phuar hlom ta e nang engti nge iti ka tia dinga chuan a tho dep dep chawani luimong lama khwan chukang anron ngai ven ka ringklat atia ke chuan i phar ve don lom ni ka tia dinga chuan angai lo kalwat zokang atia zowaya pistol chukengin aron chukla a dinga soi chu adik ngal zowaya te chu anron awa
dinga soi chu adik ngal zowa yete chu an ron awa man hmuwa ngai chan tlat mai dinga lo chuklai chuan kanak chu kan ena ka kor chu alo pop hoka kanak zowa ya ka na chu alo thi sar sara min kap thoi alo nia dinga chu alo thlenga kalbatang atia vai se ka ulbun mukhat la om chu ka kinga dingan kalma su tura min ti awangin ka kalma sa a luimong lam kan panta a kan kalyam to emo katia ma se min ron humana ni mai thei min ron kap man tlat mai dinga chan man moro ti pain akap let via min ron zelan nge yang min kap thoi to fwa maya lui kal chang kan ni boka min pha om lo e mai ti rel ru chungin katlan hlok ani ber to a silai mukhat ka neya dingan muthum vel ba ka nei to lowang chu wangin tlan chaka him ber ti kan sia a kan tlan chak le ya ma se min na ron kap plat lui pui kan leilet lui kan thlen thlak don chuan sai ha pui kholama chang chuan mi parwal au thom kan sheta a silayan met puak le ngala chumin hu chuan kan mel ma te silai ri kan shet lawa lui puya chuan kan chol de ta an thom kan ngai thla a lui mong lama chang chuan ki ma min ron tia umwana o ni in ka sia a ke e ya o chuan an cheu em ni a ron tia ke chuan nya mole ka tia umwana o nge mai chuan zam reng su aron tia reilo te ya umwana le patling so pani lai chu silai kingin an lo thlenga thil chin chang kan soi thuak ka kan mel ma te chu kan han zui ngala tlan cha ta chuan kan pluk lo ni o me kan phalo chiang hle zowai le vai sikati lo chu tu ma kan hu man lowa an lo tlan bo man vekani zowai le vai sikatu an lo har deu to a kan man ngala an chet na mun de chu kan dap veka an thil nu chha te chu an khom hloma dinga nem chuan kan thil min lak sak te chu kan la a an lung lak chu eng tak niang mo ti in kan en liai ya umwana chuan uregi amani mai lo mo in wan nei don le mai min tia ke chuan ni om lo e mai ka tia dinga chuan enge mo tak chu niang lung hlu tak chu ani phot mai an buat sai na sadana alo ti ve buka lung chu adum ania dum dal lampang ania tledeu la yo oma ti ila athem te dewa po atlala yo omzela atle chu a in phum chiat ani ber lung them kutum te advel chu ka ka khwa tlai deu to a ngo chung phei chu athim deu chal to a chak ai chu han chit chi ni cha to lovin kan sia a zowa ya le vai se ka chu shwain kan hota a kallama kan kalnalama chuan kan ho a kan hui chia le mai chia te wanga lo chhuak chak ai chu kan man thla zela dinga nen chuan min pe zela chung klai zet ve chu kan nga dera sai hapuya changin kolasi police kan phona thilom zia kan chila zowa ye te chu kan ron lamang an tia an man ruwa kan man ta nen chuan umwana te ina ron lam mai se kan tia umwana ten chei tura min som tata wangin kan e ve ta a cho ei lai chuan thilom dan kan soi luama umwana chuan in kal nu khan ka ngai a thathe lawa shanga ka bashila ani pon ngai tha chi ni in a shelawa lal minga kan soma thom ngai chang reng ang ti in leile ton tir thleng kan ron kala chutia kan nom lai chuan thinglan lam ramwak din lian ate kha an no thlinga kanin be man lo yalin ka sia silai ri kha kan sheta a thilom zia chu ramba kho chu kan shil zunga ron kal injing renga kan omlai chuan silai resort sot kha kan sheta a kan ron kal ta ni ti in min ron chan dan chu asoita a choi kham nu chuan kan la soi chun zom nuala choi kham thing pui hang te kan in zo chuan dinga nen chuan ho mai tha in kan sia a dinga auto chuan kan ho ta a ho ko nga chuan soi tura tam ngei mai min man laya kan ril ru te kan in shila kan mel ma te kan be dan ve kan in shil ton buka lung chan chin po soi thui man lawin in kan thleng ta der mai soi zui tur tam hle ma se kai toi deu to mai la kapa hwa karam chu kan en chianga ramri kan chin cha cha a sarkar lampo in min en puya mizoram le assam inji na bul chu alo ni nge ya ma se kan ram china kan ngei chu mizoram chin chu ani chia chia zowa yete chuan thiam lo an chang chiang hle ma se an thural pui te chu an soi du tlat lo dop chwa tu min an be na sa ngei mai thei top chwa an dop nu chuan an soita a arang lamin mizoram police te chuan ma an lovata Assam police te nen chang howin an zong ngala zowa yete chuan an thural pui te chu an she chiang lo hle ya an ming pum lo chu an shenwala
a omna an sha chun karim gan sami an zuk zong chhuaka karim gan sa in le lo nei ngei alo nia ma se a thian te nen chuan an lo tlan bo dai maya zon ngai na an she zui lawa zowa ye te chuan lung chu enga tan nge an man an she lo tak tak ani nge yang an in soi dan chu an pom saklat chia pom mai chi po ni inalang kapam hwa karama lung chu a hlu hle ani ang ti chu tlang rin dan ania ma se tun thleng hian kan la chhor lo Mizoram Sarkar hnuaia Geology and Mining Department pun an in toa zir chian tham takani an tia an zir ngeya an de zir chuak lo aniang engma kan shat bil lo November tha lo nia le khazir ngor angai chana thil dang ngai to man wa kani lo thil dang ngai to man ani lo katina in thil dang boy pui man ani lo ti ila ke ma chuan adik zok ma ome achan chu le khazir tura ka chu cheng lai ti hian kan lungmul mai chu kalongai to le char char china le khazir po ri ruwa alu jai thei tak tak lo ani ber mai kalung hon chu ka chuke a athem chu ka hal china akang kai har hle a akan kai nu chuan akhu adum hle a arim chele boka aling ero atlo ema asa em bok December tha kan thlinga selection test kan nei ngal bata kati chelu tuklo chuan ka sia zo wat wata ram kalmul karil ruwa oma dinga po chuti tho chu ni selection test zo a hun rem chang kan nei vele kal kan tumril renga dinga chu azo her zo ka azo tuk zir top ni chuan dinga auto bok chuan sai hapui lam kan pana dingan ulbun da keng le a ke in air gun ka keng thunga sabaka tur zon pa in kan sul nu bel chian kan tuma kan chet na vel kan thlen chuan alo chul chip chep to a ma kha chu a ang to lo hle vai ho nu chu kan chui zu ya leimin ba ka an kalna kan chui chho zela tlang dunga an yam thla a kongpo uluk lo takin a chuk thladeu vut to a kan kal zela leilet kan va thlenga leilet vai ho chu kan han zo ta ma kan son vak chuang lo khati hun laya vai ho kha chu an che nge ya khoilama mi nge an che bik cha lo ma se shat pakhatan nei an pya deu lika leilet en kol tu ve tho fa patlang wal atel ve ya ma se an tlan bo ral khan atlan bo ve dai alo ni ya kan thil sha tu chu han chui zui zel dan awang ta hle ya kan let le a sawa kan ve kwal ta mai maya dingan vashit akapa kein warung ka kap ve thunga thil dang be sei lowin kan hota a kumsang ni le pani January thla khan lungchu shilonga ka kinga nehuwa chemistry department a zir chian turin ka pe a engwak ma anjir chhuak talawani ang tuna kumsang ni le pali chu kan mang zo le chep to a engma kan na shilo tlat mai nikum khan geology and mining a thok tu te an lo kal le a zir chian zel an tum thu an soya sulfur chu om ngei maya uranium po a om mai the ni an tia chu po chu an in zir ral ta mai mai nge kum khat atling le chep to a kan la mang changkai ta chuang lo chu ni a zowa yete la engma zo fya thei an ni si lo Mizoram ma chuan lunglu diamond kan hmu chwa om hi kalashilawa lunglu ve tak tak ero om nuala he kan lungpo hi lunglu ve tak chu ani nge yang ma se lungtat pakhat man po kan la lei chuak lo tlat mai hun local zel tura a hlutna kan la man thiam nge ringin kan la hum hal renga ramle nam chung ko ta na chen fa kom taka man thlel tak chungin kan hmu chwa dan kan ziak chuak chu niya chhuat kila kan lunglu la hlu lo mel reng chunga a chan chin ka zia hi chu du tok phut mayang Mizoram lunglu ti thon thu chu kan lo chiar zo le ta a thon thu dang ron da le thwai kan tu manga milongai thak sak le cheu don nia